Awle, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te, inzavaiin chibai ule. Vawiin hi May nikua kum sanghnih 24 ni nga ni a ni a. Tun tum chu Zoram thuthar hrang hrang te thlirin kan ngaithla leh dawn nia. Video hi a bul atanga tawp thleng a thlir a ngaithla turin thinlung takin kan sawm che u a ni e. Awle, ngaithla tan teh ang. Ruihhlo ngaite enkawlna Home Gosen founder chu vanduai thlak takin a fehna lamah tluin a boral. He vanduaina thleng chungchanga thu kan dawnna in a tarlan danin Champhai Zotea ruihhlo ngai leh veite enkawlna Home Gosen founder chairman Pu Si Vanlalmuanpuia kum 56, Champhai Zote chu vanduai thlak takin an home in ṭheh rama lo an neihna fe vein hetah hian tlu a a boral thu a tarlang a ni. Tun ṭuma vanduaina an tawhna hmun hi Champhai Zote Village Council ina tlangram lo neih tur an ṭhehna hmunah an home pawh hian home hmingin lo an neih ve thu a sawi a, hetah hian Founder Chairman Pu Muanpuia pawh hi May ni sarih kum 2024 thaw leh ni ah khan feh ve in vanduai thlak takin hetia an feh hi phone a hmang phone a hmang zo chiah chu tlu in tanpui ngaiin a awm a ni tih hriat a nih ve leh tanpuina hna hi thawh zui nghal a ni a, a rang thei ang berin Champhai lam panpui niin Med Em Hospital panpui nghal a ni a. Tlai lam dar li leh li leh a chanve inkar velah khan a na hi tuar chhuak zawh lova a boral tak thu kan thudawnna hian a tarlang a. Nimin May ni riat kum 2024 nilai niah khan an in lam leh thlanmual lamah thlah liam a nih tak thu a tarlang a ni. Pu Muanpuia boral chungchangah hian thu kan dawnna chuanin a tlukna lama insawh ni lovin amah hi stroke a ni a, stroke avanga boral nia an hriat thu a sawi a ni. Tuna kan tarlan tak an lo neihna hi Champhai Zote Village Council ina tlangram lo neih kan tih ang chia ṭheh ramah an ni. Home hming hian lo hi an nei ve a ni a, Ṭiau lam hnaih a ni bawk a ni. Heti lai thlawh lai an neihna hi kawngpui bul mai a nih avangin khaw lamah inzawn hawn ngai a ni lem lo va. Hetia a tlu suala vanduain a tawk tih hriat a nih ve leh hian a rang thei ang berin tanpuina hna thawh niin motor ah te inhlang felin Champhai Hospital Med Aim lam hi panpui a nih tak thu kan thudawnna hian a tarlang a. Theihtawp chhuah a nun chhan tuma beih a nih laiin Pathian ang chhung nuama chawl kumkhua tawh turin May ni sarih kum 2024 thawh leh ni tlai lam dar li leh li leh a chanve inkar velah a boral tak thu kan thudawnna hian a tarlang a ni. Pu Muanpui hian a nupui leh fanau te tin ruihhlo ngai leh vei te a inkawl lai te hi a kalsan thu kan thudawnna hian a tarlang a. Hetianga chhiatna vanduaina a lo tawh takah hianin ruihhlo ngai a fate ang maia a enkawl te chuanin an lainat a, an ui tak zet zet thu a tarlang bawk. Tin, vanduaina tawktu Pu Muanpuia hi mi khawngaihna leh hmangaihna ngah tak a nih thu kan thudawnna chuan tarlang telin, Ruihhlo leh a kaihhnawihna buaina harsatna a thlen te, tin manganna namen lo takina a tuam chung ang mite tanpui chu Pathian rawngbawlna ngaia a nuam tih zawng tak a nih thu kan thudawnna hian a tarlang a ni. Awle, hetianga mi hmangaihna khawngaihna ngah tak mai Zoramina kan han chan, kan han vui liam leh ta ngawt mai hi a pawiin a uiawm tak zetin kan hria a. Engpawh ni sela a kalsan tak a nupui fanau chhungkhat laina te leh Tin home a enkawl thin zawng zawng te kan Lalpa Pathian engkim ti thei chuan thlamuanin awmpui se tiin thinlung takin duhsakna kan hlan a ni e. Tlangval Lalmalsawma kum 33 Ratu khua chu vanduai thlak takin Tuivai luia an inhlawhna che sualin tuiah a tla hlum a, a ruang zawn mek a ni. He vanduaina thleng chungchanga thu kan lakna in a tarlan danin tlangval Lalmalsawma kum 33, Pu Vanlalchhuanga fapa Ratu Hall veng chu vanduai thlak tak maiin Manipur leh Mizoram inkal pawhna Tuivai lui lei an dawhna lamah hian che sualin a tlak hlum thu a tarlang a, a ruang theihtawp chhuah zawn mek a nih thu a sawi a ni. Tlangval Lalmalsawma kum 33 hi Tuivai lei dawhnaah hian a inhlawh ve thin a, an khuar a tu tang hian mi sawm bawr vel pawh an inhlawh ve nia sawi a ni bawk. Kar kal ta lamah pawh khan an ni hi inhlawhin an lo riak tawh a, Sunday hmang turin an khaw lamah hian an lo kir leh a, tichuan May ni sarih kum 2024 thawh leh ni chawhnu lamah khanin riak lut turin an chhuak leh niin kan thudawnna chuan a tarlang. Hetiang a nih mek lai hian tlai lamah hian Manipur lamah hian mi hawng tur an awm a, chu chu Manipur lama len khawthawn pahin tiin Lawnglenga an inkarnaah hian a tel ve nia sawi a ni bawk. Zan dar sarih leh sarih leh a chanve inkar vel a lo ri a, hawn a hun chuanin Manipur lama Sihpui kawna a thiante chuanin riak mai tura tiin tuivai chu a lian deuh hlek a an hriat thu te pawh an hrilh a. Amaherawh chu ani hian hawn hram a duh thu sawiin hleuhkai mai theiha a inrin thu hi a sawi a ni awm e. Hetah hian tuivai lui a rawn hleuh hi vanduina tawkin a che sual ta nia rin a nih thu kan thawlakna pakhat hian a tarlang. Hetiang a nih mek lai hian khawtlang hruaitute kan biakna atanga an sawi danin zan dar sarih leh sarih leh chanve inkar velah hian Mizoram lam tuivai kamah hian anni ramriak zinga mi pakhat hian phone a hmang a. Hetia phone a hman lai hian Manipur lam dep tuivai kai maiah hianin buk pakhat a awm ve a, chutah chuan meizial zuk de ni awm tak hi hmuh tur a awm a. Tichuan a rawn kuk a, a rawn kuk pawh hi tlangval Lalmalsawma ngei nia an hriat thu a sawi a. A hnu rei vak lovah hian tui hi a ri bur a, tui chhek thawm te pawh hriat tur a awm. Mahse Malsawma hi rawn lan tih ni a awm tak lo vangin tuiah chisual a tla hlum ngei a nih ringin a thiante a hriat tir zui a, khawtlang hruaitu ratu lam te hriat tir an ni zui ta a ni. Nimin May ni riat kum 2024, nilai ni atang khan theihtawp chuahin ruang zawn hna hi thawh a ni a. Amaherawh chu vawiin ni May ni kua kum 2024 thleng hian a chin hriat la ni lovin theihtawp chuahin ruang zawn hna hi thawh kal mek a ni. Tlangval Lalmalsawma hi kan thudawnna chuan tlangval fel tak mai leh tlawmngaihna kawngah chuan hma hruai thintu a nih thu kan thudawnnaah hian tarlan a ni tel bawk. Awle video tawi te thlir lawk ila tichuan thu thar dang kan ngaihthlak chhunzawm dawn nia. Tuivai kamah Malsawma hruang zawnna ah tunah hian Manipur lam kaiah duty te awmna turin buk kan sa mek a ni tunah hian ratu khua ten hian buk kan sang a khulai li vela a rawn lang a awm leh awm loh lo en turin helaiah hian buk kan khuar dawn a ni ratu khaw tlangval tlawmngai zual ten buk an sa mek a ni e. Tlangval Lalrinhlua kum 28, Pu R Lalzawna fapa Thenzawl Harmon veng chu a chin hriat lova bo theih tawp chu a zawn niin vawiin May nikua kum 2024 ni nga niah pawh a awmna chin hriat ni lovin Joint yma kaihhruaina angin theih tawp chu a inzawn mek a ni. Hemi chungchanga thu kan dawnna in a tarlan danin tlangval Lalrinhlua kum 28 Thenzawl Harmon veng hi May nili kum 2024 inrinni ah khan chin hriat lova awm tan thu a tarlang a ni. Hetianga chin hriat lova awm tak avang hian chhungkhat laina leh thenawm khawveng ten theih ang angin a zawn hna an thawkin an han dap kual a. Amaherawh chu a awmna chin hriat mai a ni lova, chu bakah lo hmu leh a chin hria nia insawi hrang hrang te an bel chianin a darh neuh deuh nuaih mai bawk nen Branch yma lam te hnenah hriattirin zual ko a ni zui ta a. May ninga kum 2024, Pathianni atang khan Branch yma kaihhruaina hnuaiah Lalrinhlua kum 28 mi mibo hi a zawn hna thawh a ni zui ta a, vawiin May nikua kum 2024 ni nga niah pawh hian Thenzawl branch hrang hrang ten theihtawp chuahin tlangval a rinhlua hi a zawn hna an thawk mek a ni. Vawiin hi khawtlangin an zawn atanga a ni ngana a lo ni ta reng mai a, dam taka an hmuh theihna turin thlirtu leh ngaithlatu ten i tawngtai pui ang u tiin kan insawm a ni. Kan thudawnna ten an sawi danin tlangval Lalrinhlu hi tlangval fel pangngai tak a ni ve thin a, hetiang a nih chhoh mek lai hian thawk khat lai kha Kanza trip hi a zuk ve thin avangin trip hi a haw hle mai a, reilo te ah hianin trip hnathawh vang hian buaina harsatna namen lo tak mai a nih tak thu tarlan a ni a. Hetiang a nih chhoh takah hian satha ip ten kawng dung leh kawng sir khaw chheh velah te kal kualin sarang plastic bottle ruak kan tih ang chi te a khawm chiam mai thin a. Chungte chu hmun thenkhatah pahin a hal ral leh thin niin an sawi a. Hetianga a bo ni May nili kum 2024 ah pawh hianin thlanmual lamah hian mi thenkhat chuan Sathai puar tak maia a put thu leh tin a kal pah hian sarang leh bawlhhlawh dangte pawh a la chhar mek an hmuh thu an sawi bawk a ni. Hetiang a nih chhoh mek lai hian theihtawp chhuah an zawn zelna leh hmuh nia an sawi an dap hrang hrang te thenkhat chu an han belh chianin Tuna mibo an zawn tak hi a ni lo tih te finfiah theih a ni chho leh ta zel a. Tunah hian Sailam lam ep phaizawl chu an rin leh beiseina sang ber a nih thu khawtlang hruaitute chuan an sawi a. Vawiin lamah hian he lam hi theihtawp chua chil chhuah leh an tum thu kan thudawnna chuan a tarlang bawk a ni. Awle sawi tak ang khan dam taka an hmuh theihna turin thinlung takin tawngtai puitu leh tin a zawngtute pawh buaina leh intih palh theihna awm thei lakah te Pathian humhimna i dilpui ang u tiin kan insawm thar leh a ni e. Pi Zoramthari kum 38 Bairabi Hmar Veng a ramriak zana thlam atanga chin hriat lova bo zui ta chu khawtlangin theihtawp chuain zawn hna an thawk zui zel a, vawiin thlengin a awmna chin hriat a la ni lo. He vanduaina thleng chungchanga khawtlang hruaitute kan biakna atanga an sawi danin Pi Zoramthari kum 38, Pu Zohminga late fanu, a pasal Pu Zoramthanga late chu vanduai thlak takin May nili kum 2024 inrinni kan hman liam tak zan dar khat velah khan an ram riahna thlam atang hian a chhuak a, heta tang hian chin hriat lovin a bo zui ta a ni. Pi Zoramthari hian pasal sun tawh a nih avangin tunah hian pasal ang deuh hleka kawp chu a nei niin kan thudawnna hian a tarlang a. A pasal anga a kawp leh a thianpa nen hian sual hliap rama Pu Ṭipia, Pu Ṭanpuia te ramah hian inhlawhin thlamah an riak niin a sawi a ni. Hetianga an riah chhoh mek lai hianin Pi Zoramthari hi zu nasa taka in leh khawih ve thin a nih avangin a taksa pawh hi a chak lo hle niin kan thudawnna hian a tarlang bawk a ni. Hetianga an riah chhoh mek lai hian May nili kum 2024 inrinni kan hman liam tak zan dar khat velah khan an mula hi tho chhuak ta hluai maiin thlam hi a chhuahsan ta a, heta tang hian chin hriat a nih tak loh thu kan thudawnna hian a tarlang a ni. May ni sarih kum 2024 thawh leh niah khan Branch hruaitu lamte hriattir an ni a, heta tang hian Bairabi khawtlang hian theihtawp chhuahin a zawn hna hi an thawk zui ta a, vawiin May ni kua kum 2024 ni ngah niah pawh hian Joint yma kaihhruaina angin mi bo zawn hna hi thawh mek a nih thu kan thudawnna hian talangin hemi ah hian nungdama hmuh in beiseina a la awm em tia zawhna kan siam chu Beiseina lian tak an la neih thu khawtlang hruaitute chuan min hrilhin min chhang a. Chutih rual chuan eng pawh tawk thei eng pawh a chungah hian thleng thei a nih thu khawtlang hruaitute hian an sawi. Hetianga a bo tih branch women an hriat har chungchangah hian Pathianni kan hman liam takah khan lo neitute Pu Ṭipia nupui hi lo lamah a kal hian khawiah nge tiin thari awmna hi a zawt a. Zan dar khat velah thlam atanga a chhuah thu lo hrilhin mahse ngaihtuahawm nia an rin loh thu an lo hrilh a. A tuk, May ni ruk kum 2024 thawh tan nia a kal leh pawh hian a chin a zawt leh a, ngaihtuahawma an rin loh thu bawka an chhan avangin ani chuan chutiang chen chen a bo tawh a, ngaihṭha awmna chi a ni hleinem. Yma lam pawh hriattir tur a nih chu tiin Branch yma lamah hian zual ko a ni zui ta angin kan thudawnna chuan a tarlang. Vawiin ni an zawn tur chungchangah khawtlang hruaitute kan biakna atangin an ram riahna atang hian tlawng lui hi a hla lutuk lova a lan phak mai avangin helam te pawh hi dap turin rilru an siam thu leh tin lui dang te pawh dap tura an inruahman mek thu an sawi a. Chutih rualin tlawng lui lampang hi chu a tlak a chhe em em mai a, tlangval hrisel leh infit pangngai tak lo chu kal chiah pawh an ngaih loh thu sawiin tlawngah hianin lawngleng te lo dahin Hetiang lai kham bir bak leh chhengchhe tak maia chhuk thla te pawh hi kir lehna chi rual a nih loh vangin lawng atang hian kir leh tura ruahmanna an siam thu khawtlang hruaitute chuan an sawi bawk a ni. Awle kha report chu khatiang zawng kha tun tum atana kan siam theih chu ni sela, Mizoram thari pawh dam takin hmuh ni se tiin kan duhsak hle mai a, chutih rualin a zawngtute mitlawmngai te pawh vanduaina chetsualna tam tak thleng thei a ni a. Chung lakah te pawh chuan fimkhur taka che turin duhsakna kan hlan bawk a ni e. Awle tunlai chu hei kan Zoram Zofate a bik takin hmun tin maiah hian buaina harsatna namen lo tak hian min tlak buak emawn chu aw tih mai tur a ni a. Hengah hian inpum khatna chang kan hre lo, hrui khat dawmna chang kan hre lo a nih chuan Zofate hi inpum khat tak tak hi a harsa viau tawh a rinna te pawh kan nei a. A chhan chu Myanmar lampangah Zohnahthlak kan u leh nauten buaina harsatna namen lo an tawk mek a. Chutiangin Bangladesh lamah lah Zohnahthlak kan u naute harsatna tawrh zawng zawng te hi sawi nawn diak diak ngai lovin kan hai hauhin a rinawm lo a. Chutiang bawkin Manipur-ah Zohnahthlak an u leh nauten ṭahna, rumna an tawkin an tuar a. Sorkar lahin a bek up a a ṭanpui duh hek lo va, anmahni doa beitute hi a ṭanpuiin a thlawp ta emawn chu tih zawk tur a ni chho mek a ni a. Chutiang zelin harsatna Zohnahthlak delhchin ram hrang hrangah te buaina harsatna an tawk a ni a. Hetiang kan nih chhoh mek lai hian Zohnahthlak u leh nau tlang hrang hrang hmun hrang hranga awmte tan an Jerusalem, Mizoram inti mek te pawh hian buaina harsatna hi kan pumpelh bik hauh lo mai a. Chu buaina harsatna Zohnahthlak te tuam mek tu ah chuan keini Zofa Mizoram chhunga mite pawh kan bang bik lo. Kan ban bik lohna chu eng chu nge ni ang? FMR, Free Movement Regime tia kan sawi thin kha a ni a. Tin, border fencing chungchang pawh kha a ni ta awm e. Central India lam pang chuan ruahmanna a rawn siamin North East state-a ram thenkhat te, ram dang te nena inramriah hian unau inhnaivai tak tak, chi leh kuanga in unau hnai tak tak te an awm avangin ramri atanga kem engemaw zat mai te chu Passport leh eng eng emaw te ngai lova duh duah inkal pawh theihna dan kha an lo siam a ni a. Chumi chu Zofate pawn kan hmang tangkai a. Zorama mite pawn Myanmar lama inentir kan duh chuan awlsam zawkin kan kal a. Chutiang bawkin Myanmar lam Zohnahthlak unaute pawh Mizoram lamah awlsam tak takin an rawn lut thei a ni. Hetiang a nih mek lai hianin Central India lam chuan border-ah fencing a rawn siam a tum ta rup mai chu ni a. Hemi border fencing siam a tum chhan nia an sawi te, free movement regime tia kan sawi tun lawka kan sawi tak te tih tawp a nih dawn chungchang te hi vawi tam kan lo sawi ve tawh thin a. Border fencing te free movement regime tia kan han sawi chi ang zawng zawng te pawh hi dan bawhchhetu ruihhlo tawlhtu leh thil dang danga dan lova sumdawng te hian an chhawr tangkaiin an hmang tangkai a. Chuvang chuan heng danna tur atan hian a pawimawh a ni tih hi Central India lam chuan an tan chhan ni deuh berin a lang a. Chu chu Zofaten kan duh lova theih tawp chhuain kan do dal a. Hetiang kan nih chhoh mek lai hianin inthlan kan han hmachhawn chho dawn a, chutah chuan AR kan tih Assam Rifle lam te khanin border a inkal pawhna Zokhawthar vel bawr te kha an han dang rap rap a ni a, tiang khanin inchal tauhna te pawh an chhuak deuh nak nak a nih kha. Eng pawh ni ta sela heng hi eng nge Zofate hian heta tang hian kan zir ang tih hi kan ngaihtuah a tul hle mai a. Enga tinge tlang hrang hrang a mite heti lai Zoram an Jerusalem inti te ngei ngei pawn buaina harsatna kan tawh tak tih hi ngun leh chik taka kan ngaihtuah a tul. Tun hun hi kan tan hlawm a, unau kan nihzia kan inhmuh chhuahna hun a ni dawn lo mi tih hi ka rilru a tla lian hle mai ni. Chutiang a ni lo a nih chuanin Zofate hi kan ding chang tak tak theiin ka ring lo. Hetianga Zoro te pawn theih tawp chu unau kan nihzia chhul khat kual pum khat kan nihzia an au pui mek lai hian ram thenkhat leh hmun thenkhatah chuan Zohnahthlak u leh nau te, u leh nau chhul khat kual ni si te inchem har inral sai hmai sen inhmuh an la awm cheu niin a lang a. Myanmar lamah te pawh Zohnahthlak u leh nau te silaia an inpeih an inkap thawm te, Manipur-ah pawh inerna chi hrang hrang awm te sawi tur a awm hi a zahthlak a pawi hle mai a ni. A nihna chuan Zofate hnam tlem te kan ni a, chi peng chi bil kan intih bilna hianin hnam tlem te chi tlem te kan nih tawhna ka lai hian min ti chak lo va, min ti darh a, hnamah pawh hian hnam hlauhawm loh takah min chhuah chhoh mek niin ka hria a, hei hi a pawi hi ka ti tak zet zet a ni. Chuvang chuan Zofa tlangtin hmun tin a awm te hian kan nihna hi chiang ila. Zofa ah kan inpawm a, Zohnahthlak ah kan inpawm a nih chuan kan unaute engvai nge kan tai reng ang? Intaina tur buaina harsatna lo awm a nih pawh hian inngaihdamna tel lo chuan chhungkua a pumkhat thei ngai lo ang hian inhriatthiamna leh inpumkhatna inngaihdamna nen hian pumkhat zai rel hi a tul ta hle in ka hria. Chuti a nih loh chuan a hmain ka sawi thin, engtikah mah Lusei ho hi khawvelah hian an ding chang dawn lo, Lusei an nihna ngau ngauin. Chutiang bawkin hmar pawi hmar an nihna ang ngau ngau hian khawvelah an ding an din chan hi a rinawm lo. Kuki pawh hi an nihna ang ngau ngauin khawvelah an din chan a rinawm chuang lo. Khati ang zel khan eng hnam Zofa hnam peng hrang hrang te kan chi bil ang chuan khawvelah kan ding chang kher lo vang. Mahse, kan tang hlawm a, pum khatah kan awm a hrui khat kan dawm a nih chuan, tui mal a far te te tiau vut hrang awm khawm tuipui lian lo siamtu a ni ang hian Kan ṭanhlawmna hrui khat kan dawmna hian chi bil tlem te te si hi Zofa te, Zo Zohnahthlak te pawl lian takah, hnam chak takah min din thei a ni tih hi kan hriat a ṭul. Inpumkhatna, in unauna dik. tak tak nei tur hi chuanin inngaihdamna te a awm a ngai a, kan tihsual kan dai pelh tawh tam tak te intheihnghilh sak a tul a ni tih hi kan hriat a tul a. Chung ser te kan hliam te a lo awm a nih pawn chung chu a tidam tura kan inthawi tawn hi a tul em em a ni tih hi kan hriat a tul a. Inngaihdamna te, inhriatthiamna tawnna te tel lo chuan chhungkua pawi kan lo cheng ho thei lo, kan lo in unau thei lo a ni. Hei kan hriat a tul em em mai ni. Mi reng rengin a dikna a chanvo a hriat bik hlur a, thiam a intih bik hlur chuanin buaina harsatna a lo thlen ni khua inremna a awm ngai lova, palai tha pawh chu a thlawn mai a ni thin. Ka dik lova ni, ka thiam lova ni tihna zawkah hian inremna tluantling hmangaihna te hi a lo piang chhuak zawk thin a ni tih hi kan hriat a tul hlein ka hria a, khawvelin ti hianin Zofate min nek mup mup mai a. Buaina harsatna min thlen chho mup mup a ni a. Chuvang chuan keini leh zel hi buaina harsatna kan inthlen a nih chuan kan chungah hian Kristian inti reng chung si hian engkim siamtu leh dintu Pathian hi a lungawi ka ring hauh lo va ni. Chuvang chuan Zova tlang tin hmun tin awm te kan harh a hun ta. Heng buaina Zofate min beng mawlh mawlh tu hian Zofa chi bil hrang hrang awm te hi min beng harh sela pumkhat zai i rel ang u, hrui khat vawn zai i rel ang u. Chhul khat kual unau vek kan ni si a, kan tawng dan ki te, kan chetzia inang lo hrek hret hret hian dai dan chin min nei mah sela min rin phel lul suh se tih lai hi tun tumah hian thu tlem te kan belh leh a ni e. Awle Rumlian YouTube channel te min thlir sak thin a, in zavai chungah kan lawm e.